Khaile khaile, hun eng emaw chen hnuah remchang chuhin thawnthu thar nen ka rawn lang ve leh ta. Thawnthu bung thui tak tak lam aiin short story lam hrutah rawn tan chhoh leh ka tum mek a. Min lo tawiawm leh tlat turin ka rawn sawm cheu a ni. Tunah hian keima kut chhuak thawnthu thar diai Vancheng pasal tha te chanchin kan ngaithla dawn a ni. Vancheng pasal tha sat ruma tupa hrang dawl a. Ziaktu, Laltena Khiangte, thenkhatna. Lalsuaklena nen chauhah Lal inchar lama han inzui chhuah takah chuan Putar vun chuar tawh tak, lua kelsam to bam tawh leh a hre ngai lo tan chuan Vancheng Lal inrorelna pawh kawng rova su tawh awm lo mange tih mai tur. Khawnbawl upa min sat ruma chuan a mitmeng fimfiah zet mai chu a rawn chhuah leh tawh a. Mualsang atanga khualtlangval pathumin Vancheng Lal inah an thu rawn sin nun han ṭheh lai kha chuan a meng peih ṭawk ṭawk a nia nge tih mai tura chhing deuh diar diar. A thianten zawhna hrang hrang an zawh lai leh thu thinthawng tak tak an sawi lai pawh engmah rawn sawi lo kha a nia. Mahse Lalsuakliana erawh chuan thupui hlapuia a thu lakna ber upa sat ruma mitmei a ven reng avangin midang zanriah kil tur an ṭin zawh hnu leh an khualte pawh tlang au paina a hruai chhuah hnuah char lama inzui chhuak ta ngat pawh khan ni reng a. Lalsuakliana'n a upa min thu leh hla han ngaithla chu a lu thak lo pui chu han hiat leh soh soh thin a. Upa sat ruman mang an thu tak tak rawn thlen aiin thu vei vir tum ang riauin ka hmu mauh mai a han ti te chu Lalpa rilru a hmin mai thei bik lo. A chhan lian tak pakhat chu chung tlangval te chu a unaupa khawmi ten ni tlat atin ni. Upa sat ruma chuan an Lalpa mitmei chu hrethiam takin a rilru chu han sawi fiah leh zual a. Lalpa, mang anna khur tak tak atanga thu rawn keng ni se, an thinlunga riak lian ber ber chuan rawn sawi chhuak hmasa ngei tur a ni a. An thu inchheh chhoh dan leh an mitmei kha inmil tawk chiah a ni. A phenah thil inthup lian zawk awmin ka hre tlat a ni, a han ti leh charh charh chu. Lalsuakliana pawn palzam ngawt che ni lo tih leh Upa Sat ruma thu leh hla avanga an chet fuh tawhna zo zai te kha hai bik hek lo le. Pasal tha lungfing ruahmanna kan innghah a tul leh ta nih chu a rawn ti thawp ve sup a. Upa Sat ruma pawh a hmel phu lova zangkhaiin Lal in chu chhuahsan a. A rilruah ruahmanna chi hrang hrang a rawn lut nghal zung zung mai. Khua thim fel ta tihah tlai lam an thu angin Lal chuat an mawi leh thap tawh a. An daingul pasal tha lian tawna te thian dun an rawn lang ve mai lo chu. Khawnbawl upa leh val upa te ngei pawh chuan beisei eng emaw an la nei tih hriat takin mitmei an la chhuah ralh ralh reng a. Lal fapa Saia leh a lawmpa Hrangdawla chu inthlahrung deuh takin thu ve ran mah se an khaw innghahna ber an ngaihten la ni tlat lo a ni. Chutih laiin Lalpa chuan a pasal tha te awm lo pawh hre lo nge a ngai pawimawh lo zawk. Hei le, ka unaupa leh kan zualkhua atanga lam kalte thu kha kan hriat tlan theih nan tiin an hriat chian sa em em. Mualsang Lalrivunga chu a tet lai atanga an ina sei lian, a u ang tak taka en leh a pa thu anga sangal khawng hranga mual hran bawh ta nih thu atanga tanin tun an harsatna tawh leh an puihna beisei an rawn tah awh thu chu hmanhmawh hauh lo hian a han sawi a. Vaibel thi thap khawp an ngaihthlak lai chuan tumah insawi chhuak lo mah se, chutiang thun ngaihtuah lai leh indona rapthlak tak hmachhawn mai thei dinhmun an awm laia an pasal tha te ber hmel a lang lo tlat chuan an rilru hawlh buai tak zet tih chu hriat theih a. Upa min sat ruma erawh chuan a khat tawkin a vaibel a pak khu leh talh talh thin a. Lalpa han ngawih tak hnu an reh thap laiin aw han thian kharh kharh a. Sa leh ral lakah pawh kan himna ni tura kan thlir rawn saia te thian dun thu leh la han ngaithlai la. Chumi hnuah tawng dan tur pawh kan thiam mahna a rawn ti a. Lal fapa Saikunga leh a ai hnah phah pui Hrangdawla te chu mitmeia inrawn nghal ralin an pasal tha ten awm si lo nen tuemaw zawk zawk chu an rawn tawng chhuah ngai tih pawn hria. Chutah Hrangdawla chuan, Lalpa, keini teh lul hian thurawn sawi chhuah tur kan nei ve hauh lo va. Kan lal leh upate thu keng erawh chuan kawlva len cham thleng pawh inpal turin kan inpeih reng e, a rawn ti a. Lal fapa Saia erawh an in a nih vang nge engmah sawi tum awm pawhin a awm lem lo. An ni thian dun theihna hi tuman ringhlel lo mah se, An tawn hriat tlemna leh an naupanna avang erawh chuan upa ho ngaih ngam zan lo tih chu an kha chih deuh tlat dana hriat theih a. Chutih laiin An upa min ber chuan a tupa te ring tawk zawng bawk hian tawng a rawn thlah zui leh ta si chu thehmeh ang mai a ni ta. Chutah Mualsang tlangval kap hranga chuan, Lalpa, i rorelna a sawi tur kan nei lo tih ka hria. Engtin nge thu insik tluk dawn pawh hre lo mai la. Khualthang pasal tha lian tawna leh hrat liana kan zing an tel lo va nih chuan kan lal hmel pawh kan hmu ngam meuh dawn em ni? a rawn ti ve a. Chutia an pasal tha te hming hmera rawn lam rik laia upa min sat ruma lo kiai sak chu lal suak liana chuan a hmuh hmaih hauh lo mai. Chu chuan tlai lama upa sat ruma tawngkam an thu rawn thlen danah hian thil a fel hmul tawk lovin ka hria. Min vehthlemna leh hruai chhuah duhna rim a nam tlat a ni, a tih te chu a benga rawn khawng ri nawn leh a. A rilruah, Ka khua leh tuite himna ka ngai pawimawh hmasa zel ang. Tu kutah mah ka inbarh lut hauh lovang tih chu ring viau mah se, a ka chuan a sawi ri lem lo va. A unaupa, Mualsang Lalrivunga pawh han rinhlelh nghal ngawt chu a thinlungin thei lo mah se, Thangchhuah pasal tha ah pawh tawnhriat tam tak nei. Kha leh chen an ngulpui ni thin, Upa sat ruma ngaihdan palzam lah chu tum na hek lo. Ui bengah leh upa ho thu ah hlin tur pawh awm chuang lova an rik mam mam laiin Lalsuakliana bawk chuan thu a rawn pawt chat a. Ka u thu ka ngaihthu tak zia lantir nan ka fa hming koh ngei hi inrualin ka tir ang a. Sul sutu ah val upa Kawla hi tel ve bawk se la. Eng emaw thula a siruk la la thawh chhuah ngai ta nih zawngin rang takin thuin rawn thlen leh vat dawn nia. Keini pawh kan pasal tha te kaihhruaina hnuaiah kan lo inral ring reng ang. Tunah zawng thisen em pawh la luang lo bawk a, tha zaia thil a kal leh mai tur ti vungtu pawh kan ni letling thei ve bawk a. Bawh nghal buan buan aiah fimkhur tak leh inring tak si a hma lak a tha zawk e, a rawn ti a. Mualsang tlangval kap hranga chuan, Heng aia buaina thuk zawk a awm leh thei tawh dawn chuang em ni? Khaw dangin an duh duh a min palh a, kan hmeichhia te pawh an duh duh salah an kaih a a rawn ti chu a awki a sang deuh nen. A thu rawn phut chhuah chuan a thawng hle tih hriat takin a chungah mit a fu nghal thap mai le. Vancheng upa dang nal deuh berin, Eh, chung thu chu kan beng hriatah a rawn ti hman chauh a, kap hrangah chuan a tawng sual hle tih inhriain bah deuh nuaih hian, Hetiang a nih chuan kan lal fanu te meuh pawn him lo thei mai pala nge ka tihna mai a nia tiin a han phamar leh nghal zung zung a. Lal inchhunga awm ten rik zui mar mar laiin upa sat rum erawh chuan mit zim san san hian chu tlangval hmel hmang chu a lo chik ve thung a. Tunah zet chuan rul nganin kan bu zawl ngeiah min rawn luh khung ta nih hi le tiin a rilru siam nghet nghal hmiah tawh mai ni. Kap hranga chuan a tawng sual thup tumin Bungzung lal leh pasal tha te, an tlangval te rawva zia leh khaw danga an chet dan ni awm te chu han sawi zui vei luam thin a. Nangni khua ten zuam lem loh viau laiin keini ang khawte tan chuan an hlauhthawn awm em a ni. A han ti leh vel pawh chuan Vancheng lal thuchhuak chu a ti danglam tawh chuang lem lo. A tuk zingah Valupa Kawla hovin Lal fapa Saikunga leh Hrangdawla ten Mualsang tlangval ten zui nghal ang tiin an thu chun zial mum a, an ṭin zui ta sang sang mai. Upa Satrunga chuan, Ka kum chhirin a zir ta nge zankhua te hi a sei thei ta riau mai a. Pitar pangtilum ai ngawt zawngin khawnge Lalpa zupui hi muttui nan ka han am deuh teh ang tiin nui hak hak chung hian midang an chhuah sang sang laiin zu bel bulah a rawn tawlh hnal vei hrat hrat a. Zawi deuh sup hian Lalsuaka chuan, Buichhia chu leih lovin a inpuang ta mai alawm, Upa Sat Ruma mit mei chik ru zet chung hian a han ti a. Upa Sat Ruma pawh lo bu nghat nghat mai. Chu mite pahnih hmelah chuan fiamthu tel lova lungngaia indawm kun tum hmel a lang na hek lo. Ni e, hetiang taka fimkhur leh engmah ti mai mai lova an finna ten hman thin avang hian an khua pawh tun thlengin pun lam an pan zel kha a ni reng a. Hmanraw hriam tak pasal tha lian tawna leh ai hna phah pui hrang dawk la pa, pasal tha hrat lian an nei bawk hi an van neihna tak pawh a ni a. Upa Sat Ruma hian a fapa hrat liana hming hi hma thei a hmang duh lovin pasal tha lian tawna hian hming thatna khum fo mah se. A tak taka a lailum luahtu chu hrang dawk la pa zawk hi ni nghe nghe. A tuk zingah Valupa Kawla hova chhuak ta te pawh an tha tha tlang bawk a an kalsawt par par kher mai. Mualsang tlangval kap hranga te thian thum erawh an tawng hmuh ang reng riau mai leh nghal a. An mang anna avanga tanpui tura chhuak kan nihna ka lai a, hmel hlim an hmuh lo viau mai chu Valupa Kawla chuan a tei thei lo lek lek chu ni e. Lal fapa Saikunga erawh a pian leh hmel a that ang bawk a rilru tha a ni a, fiamthu te thawhin zakhua rawitu berah a tang thei a. Hrangdawla erawh an lal leh a pute pahnih ralrel engkim pai ru chunga kal a ni a. Mawhphurhna sang tak nia inruat ni maw tawng tam lova tlak a, an thiante mitmei leh chet ziat chikin a tak deuh ngal thung. Chu tak chu a lawmpa Saia chuan fiam chik taka neih leh nghal nen a lo then ve leh sak sak thin tih lovah chuan a pu thuchah tinreng chu a mal malin a chhut nawn kual sek mai ni. Valupa chuan, Kan tlang hlui pawhin lung a ti leng ve bawk a, kan hmun hluiah zan tum tawi turin kal chak deuh vang aw a rawn ti a. Kapranga chuan, Chem luiah kal lama kan buk zar sa a awm a, tah chuan zan riak ila ka lo ti asin. Buk chual chawp ai chuan a hahdam zawk ang. Karah zan khat riah ngai tho tho va, Vancheng hmun hlui ban tur chuan thlansa phul kaiah kan kal ngai dawn a nia. Chawhma kal lek emaw ban ting tang tura thasen hrep zawng a fin thlak fa lua love tiin Val upa thu chu hnial thlak ngei tum hian tan a rawn khawh ve nghal zat a. Engmah lo sawi ve lem lo hrang dawla beng erawh kap hrang a tawngkam chuan a verh zar mai. A pu in Mualsang dai ngul pasal tha hrang zar a sawh van cheng chhul chhuak a ni lova, a rin dan tawk ka thiam lo. Hmelmain an man laia a fapa kap hranga lam kala rawn thawk chhuak leh zel phei hi chu a tha lam a rin zawh har tak a ni tia ngun taka cha te chu hre chhuak uai uai a. Hetia anni hovin Mualsang an pan ngar ngar lai hian Mualsang lal inah chuan Lalrivunga leh khawnbawl te chu hawi lam tur pawh hre chuang lo leh engmah chu kaw chuang hlei lo hian an thu kual khap reng a. An upa pakhat chuan Kan dai ngul berin hriam engmah chu hman lova hmelma tawng hi chu vanduaina kan hmuh phak lova nia. Mahse kan pasal tha leh tlangval hmahruaitu thiau mai an rawn thur chhuak nalh nalh thei hi thil mak tak zawng a ni e tiin an kut zalah hmala leh tur chuang an awm loh zia bawk chu thaw deuh halh chung hian a rawn phuh chhuak a, midang rawn tawng zui tur pawn awm chuang lo. Anni khawte, in zau pawh tling lo khua atanga an dai ngul pasal tha hrang zar leh An innghahna ber ber mi sawm zet mai hmel mai an kai liam ta mai chu an tan hmalak ngaihna vang tawh tak zet bawk a. Chuvanga Mualsang inpui van cheng lamah lam kal rawn tir ta pawn ni reng a. An khaw tlangval tho hrangna ber kap hranga te thian ho lam kal an tang bawk nen chu chu an lo sakuh ser nghah ngawt mai a ni. Khaw mite pawh tumah ram lamah chhuak awm lo mah se khawlaiah hmuh tur pawn awm chuang lo va. Behliang mun hun vela han nih chuan kawt chhuah atangin Bungzung pasal tha leh tlangval sawmrual zet mai hi an rawn lang leh ta tlat mai le. Mualsang khua chu a reh hian a reh tlawk tlawk mai a. Anni ho lah chuan ven thawn tur a awm lo tih hria in lal in an rawn pan ding zel a. Engmah pawh sawi lova Lalrivunga leh upa ten an lo thlir tlawk tlawk laiin Bungzung pasal tha chuan changkhel khawl hian Bungzung lal hnenah in intulut tak zet tih hriat nan Lal fanu Rimawi hi kan rawn lam leh a ni e. Amah maia kal tirin hreh leh a thian tur in duh duh in kawk thei ang a rawn ti nghal tawng mai a. Kha leh chen Lal Inmawia rorelna fung lo chelh ve tawh tu Lal Rivunga thinlung nat dan zia chu rapthlak tak a ni a. Hmui sai dar dar khawpa insum chungin ka fanu aiah keimah hi min kai rawh u. Chu aia intuk luhna chiang zawk a awm thei tawh chuang lo ve tiin a rawn ding chhuak ve nghal a. Bungzung pasal tha chu ngeiawm taka han nui uar uarin, Nang zawng Bungzung lal aiawh a rorel turin Mualsang hian a mamawh che lawm. Nghet takin i mawng hian zung kaih rawh se tiin a ral fei zum tle vur mai chu a dar a rawn nghat a, a han nem thu zui leh nghal a. A hma lai pawh a lo tlawm tawh san ni bawk a, ka nei lo ang maiin khawnbawl upa ho pawn ngawi thap mai ni. Chutih laiin insum tak chunga inhnit fai fai ri rawn chhuak a. Lal insir khatah Lal fanu Rimawi leh a thiannu lo invuan a, lo khur zawih zawih te chuan chhantu tur an hmu zo dawn lo tih pawh lang tlang nghal reng mai. Rei pawh rial lova Lal fanu leh a thiannu bung zung ral hovin an khua tang an kai chhuak lai chu tumah an kawng lo dal tur an awm lova. Pawn lera rawn chhuak a rawn thlir ngam pawh awm lovin inchhung lum atanga bang awnga bih ngam te mitah erawh dan rual lovin mittui a dir zung zung hlawm. Khua pawh lo tlai zelin kawr ruamah phei chuan a hnim deuh ruih tawh a. Hrangdawla te pawhin chem luiah kap hranga te riah buk hlui chu rawn thleng ve tawhin A pu thufa avanga hnung lam hawi let zauh zauh thin ni mah se, thawm leh phe zeuh pawh hmu nei chuang lo va. Kap hranga te thianpa lut a, buk an thlen hlim a inthiar a kal ta chu rei ang reng taka thang hnu a rawn let ve leh hlawl a. Thing ro chhe te chu rawn hnuk chhuakin chhun lamah tawng tlem tak kha a rawn phul zui hlut a. Saia pawn fiamthu nen lo chhawn ve in an nui ho ve thei ta. Mahse Hrangdawla erawh in midang mit lak hlau tak siin engkim mai chu chik takin a thli thlai reng a. Lut a thlan fimhru zauh zauh te chuan a suang tuhna ti kal thui phak tlat a ni. Ram palai lengah tlangval inthiar satliam mai mai thlan tla khawp a kal hlat a tul em ni tiin zawhna chhan har zet mai a inzawt chawp a. A chhana nei lo mah se a suang tuna ti diktu pakhat niin a ngai hmiah thung a ni. Ni e, Vancheng atang an chhuah hnu lawk khan Khualthang pasaltha pahnih Liantawna leh Hratliana te chuan Vancheng tlangval panga ngawt hruaiin an rawn zui kha a ni a. An khualval pakhat inthiar tura kal ta pawh kha a chhak tlang atanga lo thlirin an zui ru nghal chat a. Luta lah a thiante hmuh phak loh chinah chuan hmanhmawh bak leng a tlanin a duh nghal pur pur a. Chu chuan Bungzung pasal tha leh an mi man Mualsang pasal tha te awmna hruai thleng rang ta kher mai le. Khual a thim chian loh avangin Hrangdawla pa te tan pawh hnaih chilh mai chi a ni si lova. Eng en sawi tih leh tute nge ni tih pawh hriat chian thei a ni lo. Luta lah rang takin a let leh ta mai si a, Hrangdawla pa chuan, Ani hi chu buaipui zui a ngai rih lo ve. An riahhmun kan hre tawh tho bawk a, lo han liam se la. Tute nge lo nghaktu te hi kan chian kel tur a ni, a rawn ti chhuak ngal ngal a. Khua han thim tak hnuah chuan tawlh hnai leh zualin tlangval ho chu kawr kai ve lova lo nghak turin an han ti a. Liantawna leh Hratliana chuan an hma mite meipui en phak loh tawk atangin an bih dun ta kar mai le. Chung mite chet ziaah chuan phurna reng a awm lo ni mai hian an hria a. 20 tha the thaw an ni tih pawh chiang takin an hre thei. Nakinah chuan le Bungzung hovin ral kai an kaih chhuah Mualsang Daingul pasal tha hrang zar ngei mai chu a zalen hle tih hriat takin meipui bulah hian a rawn pen chhuak a. A zalen pawh ni satliah lo, thinrim takin chempui a hum zawk a ni. Chutah, rawn hnuk chhuak teh u. Fina hunah pawh a thlak taka intirinawm leh huaisen chu mei engah hian a hmel ka lo en chiang teh ang a rawn ti vin ta khur khur mai a. Mualsang upa min fapa Sialmana chu a kut phuar chungin an rawn nawr chhuak dawt dawt a. Ka bazar min hrethiam hram rawh, thi hman pawh ka la ni lo tiin an pasal tha hma chuan a rawn ṭhingṭhi hnawk a. Hrangzara chuan, Ti tur pawimawh tak leh tha tak nei te chuan ka thu zawm mai ta che. I thih hreh chhan leh ri vungai phat duh loh chhan chu rimawi beisei vang a ni tih ka hai ring suh. I neih phak ngai loh tur a ni tih ka hrilh tawh che ni lawm ni. I rawlh lohna tura i ring i rawlh a, i thih phah dawn ta nih hi. Midang pawn hre rawh u. Hei hi in tan entirna a ni ang. Ka thu hnial chu thihna a ni, a lo tih khum ta siah siah mai si. Tlangval huaisen leh rinawm sialmana mit atang chuan mitui a rawn hnam nghal zawih zawih mai a. An pasal tha pawh chu en thei lovin a mai mi chhing a. A rilru leh mitthla ah a thinlung luahtu an lal fanu rimawiin ngaihawm em em a rinawmna thu tiam chunga biah thu hlan lai te, hal lo tak an len dun lai te a mitthla ah chiang taka a rawn lan lai leh tawng tur reng a hriat loh laiin Hrangzara chem rawn thaw fua chuan a taksa leh a lu chu a rawn tan hrang ta nawlh mai si a. Khur dawt dawt a leng awr awrin a rinawm taka a nun hial a hlanna chhan A thinlung lalnu rimawi hmu leh tawh ngai lo tur leh amah ngaia kur leh tawh ngai lo tura lung loh tui dawt turin a thlarau chuan mitthi khua pan zui ta chawn chawn mai. Pasal tha Liantawna te chuan Mualsang pasal tha leh Sialmana ngei pawh chuan hrechiang na meuh mai si. A fei hum lai chu chet chhuahpui chak takin a han hum ngawt ngawt a. Engvang phiangsen a chutia che duh nge mai nih teh chai chu le? I beisei chu eng pawh ni rawh se, i hmu hlek lovang rilru a ti mawlh mawlh pahin a mawng a han kan deuh dawn a. Rang takin a lawmpa hrat lehna chuan a darah rawn vuanin dim te hian a kut zung tangin a han beng zui thak thak a. Chu chuan pasaltha Liantawna pawh a thinrimna ata ti harh chhuak zawkin An thu leh hla hriat chen a tul dan te, 20 tha zet an nih avangin pawng bawh chian nih loh dan te pawh fim takin a ngaihtuah zui ve leh thei ta. Chutah Bungzung pasal tha zika chu rawn hnaiin, Lawmpa a tawk rih e. Tun tumah kan beisei angin Vancheng pasal tha te bum chhuak lo mah ila, kan tan hun tha niin a rawn herh chhuahpui dawn chauh alawm tiin nui vur vur chung hian Hrangzara darah chuan a rawn beng thuk thuk a. Chung thu hrang dawla pain a beng ngei a han hria chu thinrim luat vangin a han kiai sak a. Keini ni lovin nangni hi kan hup ang cheu nga, in chimit thak ang ti rilruin a lawmpa chu han kheuh a. A hun dik a thlen hma an hriat palh loh nan chem lui kanin an tawlh let leh ta rih a. Chutih lai chuan Hrangdawla te zanriah kil zo pawhin meipui kil bial ve laiin Saia chuan, Ka farnu pawh pasal neih hun tak a ni ve tawh ngei ang a, a nulat lai kan hmuh hnuhnun ber pawh ni hial mahna. Harsatna vanga mualsang kai tur mahni lah a phur awm tel riau mai a nui chung hian a han ti a. Chu chuan kap hrang a suang tuahna pawh a rawn zawm tha kher mai. Rimawi ngaihtuah lai tak a ni a. An remruatna engmah hre ve dawn hek lo le. Tunah hi chuan ral kutah awmin an tina dawn lo tih te hre ve dawn chuang hek lo. Mang ang em emin hun a hmang ngei dawn si a tiin lainat ru tak chung hian a rilru a lo ko mek a ni a. Thihna ata chhan chhuaka ral kut atanga hruai kir hunah meuh chuan a lakah nem ve ngei tawh ang tiin beiseina sang tak a nei a ni a. Tunah chuan a pa in an ruahmanna te hlen chhuakin amah daltu lian bera ngaih sialmana ruang chu sain an pawt darh zo tawh ngei pawn a ring bawk nen. Eng thawl zetah vaibel pak tuau tuauin Saia fiamthu chu a rawn nuihpui ve vur vur a. Chung hmel zawng zawng lo chik reng tu Hrangdawla chuan Mualsang tlangval te chu mang anna khirh takin a tlak buak ni thei hian a hre ve lo tawlh tawlh bawk a. A pa ten hnai taka an bih reng tura ngaih avangin engthawl awm zetah faifuk rat rat pah hian Muzal va ti lah tha kan khek tha ber ang a rawn ti ve a. Chemlui mawng lamah pawh Pasal tha lian tawna te tawlh kir leh ta chuan thinrim hachang an thial rap rap mai reng a. Hrangdawla pa meuh pawhin, Khatiang khawpah kan chunga duh chhe tute chungah zawng eng thil tha mah kan lantir bik hlek lovang a ti chhuak ve hmiah mai a. An naute fuih sauh sauhin ralrel mumal tak nen zan an nghak tlai a. An tlangval te lah anmahni lo chang ru reng tute laka chet thawh chakin an za zak mai si. Venthawn tur awmin hrek lo le, Hrangzara te ho chu tui takin an hnar bur bur hlawm a. Rawl fiak ṭhek ṭhawkin, Van cheng ral kan rawn lian e, in ral thuam chu rul e tia an rawn ṭhawn thawh meuh chuan pheng phehlapa khua an tlai zo ta. Hratliana chuan, Mualsang val te u chet thawh ve suh u, van cheng mihrang kan ni ngai e a rawn ti ṭhat ṭhat mai bawk a. Mualsang tlangval te riahkhawmna buk chu an hriat lawk vek avangin harsatna em em pawh a awm hran lo. Pasaltha ral hrat tih takah Hrangzara leh Zika pawn buai rei bik lo. Chuti laiin Bungzung tlangval rawn tho chhuak te erawh chu ṭe vawng vawng chuan an hlawm tawp tawp hi ni mai a. An mutui lai thawn thut an ni bawk a, kar lovah pasaltha pahnihte meuh pawh ding zui reng tur an awm ta bik lova. Hratliana chuan Bungzung pasaltha chu dinchilhin In ruahmanna ver ther zet chu chiang takin min hrilh rawh. Lusei pasal tha ve lem chuan thih dawna ruaiah zawng dawt i sawi duh ka ring bik lo ve, a han tih khum a. Zika chuan harsa deuh taka thaw hrawih hrawih pahin, Pasal tha i hming min han hrilh hmasa ta che. Tu nge Bungzung pasal tha Zikliana awma a fei chhun lut thei tu hi hriat ka duh e, a rawn ti ve a. Kiai deuh sak pahin, Sat ruma fapa Hratliana, Van cheng tui liak ka ni e, a han ti thawp ve sat a. Zika chuan, Ka rin reng a ni, han ti tham deuh tuakin, Ka silai hi a rawn ti leh chu sawi tluan thei lovin a khuh zui bawrh bawrh a. A ka atangin thisen a chhak chhuak thawt thawt a, a hliam chu dampui dawn lo tih pawh a chiang ngang mai. Chutah rawn inthing harh lehin, Van cheng lal hausakna zawng zawng sawh bung zungah kan khawm vek dawn. Kan ruahmanna hi i daikhalh thei tawh ngut ang emaw chu le tiin nuih lui a han tum chu a khuh zui leh bawrh bawrh a. Engmah pawh sawi zawm thei tawh lovin mumal pawh nei hlei thei lo hian thi sual zui chu ni ta mai. Nichin lawk khan a silai ui thu nge sawi a tum a, a pek thu tih pawh hriat a ni lo ve. Chutah zawng mi khawngaihna ngah tak pasal tha Hratliana chuan rang takin a tawrhna a tih tawp sak zui ve ta. Chutah leh nun chan ta Sialmana lawmpa thinrim chu insum zo tawh bik hek lo. A chem tum hmuh hmasak chuan ri awk khawpah an pasal tha hrang zar hliam tua thu deuh u chu rawn vawmin Vancheng tlangval a hmelhriat pa chem chu a han dil zui a. An pasal tha kawk pahin, Nang mi tenawm pa, ka thianpa phuba ka lakna tur hi engmahin min dah lovang. I ngam a nih ngai chuan ka hmaah hian chem hu min rawn ding rawh a rawn ti vin ta thawt thawt mai a. Hrangzara hliampui tuar lah chu thaw hlu hlu in a thu kun lup mai a. Chu tlangval chona pawh chuan a bengdar a khawng phak lo vem ni tih mai tur a ni. A chanchhiat zia leh a hun tawp a lo thleng ve dawn ta tih a ngaihtuah nge? Chet dan tur a ruahman tih pawh hriat a ni lo. Sialmana lawmpa thinrimna lah chu han beng daih rual pawh hi ni bik na hek lova. Hrangzara bula ding pasaltha Liantawna chuan a ning ta deuh nge ni? Hratlianan, Eng emaw min kam keu tur pawh nei ngei ang a rawn ti pawh chu ngai pawimawh hman lovin a fei hum lai chuan Hrangzar mawng tam ti thler kau hawk khawpa a thutna lei nen a han chhun chil thut mai chu le a chat thla mai dawn nge tih tura thu kun reng Hrangzara chu rawn zuang tho zawk mai a. Chempui chu hum ve mah se lek chhuah tum awm pawh hian a awm chuang lo. Amah chotu chu ngaisang lo fe a rawn melhin Engmah ti thei tawh lo hmachhawnah phu balak i duh a hnu kha ka lu hi rawn la ta che a rawn ti zawi vei sup a. Sialmana thianpa chuan I suahsual ver therna hi au chhuahpui duh lo mah la ka hai lang tho tho vang. Dam reng tlak pawhin i nek lo ve tiin a rawn hnaih chilh a. Hrangzara chuan tha thawh tum awm pawh a lang lovin ka tih tawhah inchhirna ka nei lo ang bawkin thihlohna pawh ka nei hek lo. Kha ka nghawng hi tan rawh tia a ke chheh siam rem pahin a rawn indawh rem leh zual a. Chet thawh pawh tum a lang ta lo chu Silmana lawmpa pawh chu tim phah ve deuh a, a chem a vai mai thei bik lo. Mitmeiah midang rawna han melh kual zawk chu remchangah lahin Hrangzara chuan a chem a rawn vai chhuak ta phut mai zawk a. Midang an lo ṭe ṭhawt rualin Silmana ṭhianpa pawh chu tawlh deuh pah hian a han kun ve zawk mai bawk a. Tlema tlemah misual fin kherek tuarin nun a chan ṭhelh chu ni e. Hrangzar hliampui tuar chu a ṭuan a lo fum ve kher em a. A ban rawn vai a mit sira hmuh rual a kun nghal chuan a nun chhan hman hramin a tuk zial erawh an pasal tha chem chuan a thlawh leng nawlh mai thung. Chuta rawn che leh tak tak mai chu le Sarah khian a rak pah nawk nawk ni ber hian a hriat a. Hrangzar a tlu tawh hnua han sat zui sawk sawk mai te chu mit a hmutu tan rilru fim a pu lo tih hrilh chawp ngai reng an awm lo. Khawfing chatin kawl a rawn eng tan a. Vancheng tlangval te pawh nun chan em chu awm lo mah se hliam an lo tuar ve nual hman a. Hratliana chuan, Tunah zawng hmanhmawhna chhan tur kan nei ta rih lo ve, tiin hliam an han buaipui a. A thenin tukthun an lo buatsaih ve bawk a. Tlai ni nemah kan che chhuak leh, tlai ni nemah kan che chhuak leh chavang tiin an tlangval ho chhin khat mah chhing lo te zai ngai thiam takin rawva han rel a. Sialmana lawmpa chuan, Ral ho zinga mi sawm zet te an pasal tha lian duhla hova an kir leh thu leh an lal fanu hruai an tum thu te, Mahse an ralrel dan rengah an thil tum tenawmzia te han sawi pawhin Hratliana chuan, Naupang inkhualte lem ang lek lah ni chuan le, mi ver vek te chetna tuar tu an awm thin zawng pawi hle mahse an hun tawi tel a neih chhung chu lo inkhualte lem mai mai rawh se a ti duh lek fang a. Zanriah chum hun velah chuan Hrangdawla te pawh Mualsang kawt chuan rawn thleng ve ta. Mualsang khua hi vancheng fahrin a nih bakah chawhma kal emaw lekah invawm hrang tan khan nia. Vanchengin khawthar an sah leh hnuah hian inhlat ta deuh mah se intlawh pawh fo thin an ni a. An hriat than tak khua lo reh ruih mai chuan an thin pawh a thawng ve hle mai. Hrangdawla rilrua zawhna pawh lalin an dai luh hnu rei lo te ah chhanna a hre nghal a. Ni khat kal ta maiah Bungzung pasal tha te rawn let lehin Lal fanu te thian dun an hruai tak thun an hria chu thinrimna hlir hian an khat a. Saia phei chuan khua hmu meuh lo ni hian a lang. Hrangdawla erawh chuan Lal leh upa tena an chelh laih laih chungah midang pawh nghak thei tawh lo kap hranga mitmeng leh hmel hmai a lo zir uluk kher mai thung. Rinhlelhna mit a lo thlir reng tawh a ni bawk nen. Lal fanu ralin an hruai thu han hriat pawh khan a rawl a pawr viau aiin a mitmeng leh hmel ah thawng tak tak teh vak pawhin a hre lo va. Lemchang hmuin a hmu laklawh pawh a ni mahna le. Lal Rivungan, Mawng pawh hung hman lo le ka liam leh zawng ka rem ti lo ve. Ka pa phei chu i pa ralin an kaih laiin lam ka la i tang tawh a, i nu leh unaute lo thlamuan zawk rawh a tih pawhin Mi tanpui ngai an awm laiah tap lum bel mai mai mi ka ni lo ve. Kan khualte erawh an chau vang, lo awm hahdam se, keinin kan um ang tiin a thiante chu min rawn zui rawh u tih leh Lal in atanga chhuah chu rual zui leh ta. Lal rivunga inthlahrung deuhin karah zan a tla tawh tho tho va, chuti rum rum a hmanhmawh pawh ngai lo ve a han tih pawhin kap hranga pen reng a dang chuang lo. Chutia an beisei loh takin a lo hmuak ta chu an hawi hai ang reng viau mai a. Lal chhungkua leh upa ho meuh pawhin vancheng lam atanga tanpuitu tur lo kal te chu an beisei ang an nih loh bakah. Kap hranga tawngkam khan a zir si nen, an boruakin a zir si lo bawk nen mumal pawn an lo dawngsawng thei bik lo. Valupa Kawla chuan, Naute u, inchhunga inhrosak ngawt zawngin kawng ro a su thui lo ve. Inpeih ula kan liam zui ve mai tur a ni a rawn ti a. Lal leh upa ten dan tum ve ngial mahse an hlawhtling lo chiang hle. Lalrivunga chuan, A nih leh Kawla, ka silai hi hum chhuak tal rawh khai. Bungzung pasal tha khan silai a nei ve bawk a nia, va fimkhur hle ang che u. Ka fanu ai chuan nangni nun hi a hlu zawk tih vawng reng ula tiin inthlahrun thu leh tul nia hriat a chah mawlh mawlh laiin Hrangdawla te pawn inpeih chu ni ve mai. Lalnu Bapui chhumte leh faisa tlem bawkin Lal in atanga an chhuah dawn meuh chuan Mualsang tlangval palinga vel hi kal mai thei turin Lal tual an lo awm ve tawh bawk a. Ni suk chen vel a nih laiin an pen chhuak zui ve leh ta. Kawt chhuah dingkhawm taiin val upa chuan ral ho chet dan leh an pan lam ni awm te zawtin khawtual val te chu han bia a. Hrangdawla chuan rawn bek bawrh sapin val upa chuan buk nghut nghut pah hian, Umm, kan tlangval hian hma han hruai se. Kan hmaah Mualsang pasal tha ten liam tawh bawk a, muang lovin an hnuah kan liam ve ang tiin Hrangdawla chu hma han hruai tir nghal zat a. Hrangdawla mit chu fing tawk bawk a, Kap Hranga te pathum hmanhmawh tak an liamna hnuah chuan buai hlek lovin a duk par par thei a. A rilru te te chuan, Sual hi chuan khawimaw laiah mawng pawp lai nei chawk ngai a nia. Ralin hnu thupna chang an hriat loh zawngin a umtute kan nuamsa deuh a ni mai alawm tia han kiai sakin Kap Hranga chu chiang taka rek thei tura inngai hmiah a ni. Chutia chak tak an kal lai chu han ding chatin a hnar a han tum dat a. A hnunga rawn ding khap khap te chu rawn melh thuakin, Lo hahchawl lawk teh u tih leh saia han det zauh chu han rual a. A ngaihna hre lo ang reng taka val upa hova thut hmun an rem laiin Hrangdawla te pahnih chuan fimkhur takin hmalam an pan zui a. Thlifi min vaihlo rim a rawn len kha i hre ve em? Saia hriat tawk lek chuan a han ti sap a. Saia lah chuan a lu a lo thing mai a. Hre ve kher lo mahse a lawmpa rin zawh zia lan tirin Hrangdawla hawi her leh chet ziah ang zelin thawm chhuah hauh lo hian hma lamah a tawlh ve zel a. Mualdung rem lai atanga tawng thum bal bal rian hriat theih hnuah fimkhur takin an han tawlh hnai leh zual a. Hrangdawla'n kap hranga te han hmu chu mak tihna reng pawh nei tawh lo. Eng en sawi tih hriat tumin uluk takin beng an han dawh a. Kap hranga chuan, An awmna tur kan hre sa bawk a, meichher che lovin arsi eng kan ring ang. Rinhlelh tur awm lo thei ang ber turin zan reiah an muttui lai takin chet kan thawh ang. Lal fanu te hi ral kuta awm ang an inngaih dawn miau avangin mutmu pawn tuah tha lo mai thei a, chu chu kan fimkhurna tur a ni. Hei hi hre reng ang che u. A lakah kei aia thang that lak tuma inchet lo a tha ang tiin a han nui kur kur a. Luta chuan, Kan pasal tha te kha engtin rawn che zui tak ang maw? Vancheng upa sat rum a dam rei lutuk saw chu ka kham ta hle mai. Bungzung pasal tha te fuih pawr ila an inring lo lai va thawn mai hi nia ka duh tawh ni. Ani chu awm lo ni se tunah pawh kan bum chhuak ngeiin ka ring a rawn ti a. Pakhat chuan, Kei zawng ka rilru hian nuam thei hauh lo mai. Hrangdawla mitmei leh hawiher pawh hi fimkhur ngai zet a nia a rawn ti ve bal bal a. Kap Hranga chuan, Chu i lo hlau deuh ve lo. Ka kutah dah hmiah rawh, keiman ka lo enkawl ang. A ni ang mai mai kha zawngin ka ne pawh ek hauh lovang tih hre ta che. Van cheng lam chu sawi a hun tawh rih lo ve. Lal fanu rilru hneh dan tur lamah insawr bing rih ang a rawn tih chuan an reh zui dak a. Khua pawh a thim chiang ta bawk nen an kal zui leh ta tih pawn thawm a hriat theih a. Saia rilru chu a inlet but but hi ni mai. Mahse Lawmpa chuan thil awm dan a han hrilh zung zung a. Saia pawh thaw hawkin a Lawmpa dah san dan pawh a zual kher mai. Thim thamah lo fing sarih zet awm an zui leh hnuah an thlang lam ruam hla deuh takah meide sat sat in zuk hmu thei ta a. Inpalsual theih tak a ni a, theihtawp a fimkhurin mei eng pawn hnaih lutuk ngam bik lo. Kap hranga te khan khawi lai atangin nge zan an nghah rei dawn tih hriat a ni bik si lo nen, an tawng hre phak kawpin an hnaih thei bik lo va. Zanlai ar a khuang tawh hial awm mange tihah pawh mei engah an la phe leh zauh zauh thin a. Chutah zawng Hrangdawla chuan ngaihtuahna thar a rawn nei ta phut mai le. Inralthuam te ka hmang mai thei turin inring ru le. Ka chet zia in ngaichang zel dawn nia tiin Mualsang tlangval te chu han hrilh sar sar a. Thawm chhuah hlek lovin mei eng lam an tawlh hnai leh ta. Bungzung pasal tha leh a kawi te pawh eng emaw beisei an nei nge mut zai rel pawn awm lova. An Salman Lalfanu te thian dun pawh chhawlbuk an zar kilah mengthial urin an la invuan dun ve ran bawk a. Chutah leh thawk leh khatah Tumah kha che tawh hlek suh, hual beh vekin ni tawh tiin Hrangdawla chu a fei vilik chung hian a rawn zuang chhuak ta zawk mai a. Chu zan reh leh uap deuh chur a awm ngawt ngawt te tan chuan a ringin a fiah bawk a ni ang. Rimawi te thian dun chuan thla chu nei se an thlawk daih ngei ang tih tur kawp hian an phu nasa a. Chutih laiin Bungzung pasal tha leh kawi te erawh hriam chuh tum pawh awm lovin an rawn ding chhuak a. Pasal tha Liandula chuan Hriat sualin nei a va han ni awm ve, ral kan ni lo e tia ban phar deuh du chung leh nui thu chungin an hmeichhe chu rawn hnaih a. La nui deuh vur chung hian, Kan tih dik lo a awm leh min ngaidam ula, tha zai ni sawi zawk ang u tiin a naute ho pawh a lama rawn pen hnai tur hian a han det zauh zauh a. Saian a farnute ngaihtuah buk chhunga lut leh Hrangdawlan Mualsang tlangvalte tih tur a han hrilh zung zung lai chu hrethiam lo deuh tak hian a lo melh kual hruk hruk a. Chutah leh buk chhung atang chuan, Aw, nangmah ngei i nih hi. Ka nau Saia ngei i ni a ti a, hlimna thuk takin a pawlh ta aw ṭuau chunga rimawi rawn au chhuah takah chuan Pasalṭha Liandula ngaih reng a ṭha tawh lo. Mualsang tlangvalte lah chuan anmahni lo beih pawh tum hlek lovah lo inpe an hmelma te chu dim hlek lo hian an phuar zung zung a. Liandulan, in lem chan chu in ti tak mah mah a ni a tih rilruk mek laiin thawm dang a rawn chhuak leh ta. Kawr lehlam atang hian hmanhmawh tak a rawn kal tih hriat takin an rawn ri sul sul a, mei engah Kapranga te thian ho chu an rawn zuang chhuak ta phawk phawk mai le. Chutih laiin Saia pawn a u rimawi te thian dun chu mei engah a rawn hruai chhuak ve mek bawk a. Chutia rimawiin Saia laka himna zawng tih hriat taka vuan chung leh nek chial chunga rawn pen chhuak Kaphrangana han hmu chu a thin a rim kher mai. Nangni bawk maw? Engvang helai laia lo lang ve leh nge in nih? In inrawlh lohna turah in dai thuk luang e tia rimawi kaihhran a han tum ngawt mai chu Saia tawng hmain rimawi chu a rawn vin ta thak mai si. Kap Hranga chuan Pasaltha Liandula laka engemaw beiseia rawn panin Hrangdawla chu han su her deuh lawih a. Mahse Liandula ngei pawn lo hnung khirh hman tawh si. Lal fanute hmuh lai ngeia an hmelmate han chhuah ngawt lah rem tawh si lo. A pa silai a rawn put chhuah chuan Hrangdawla chu han hnawl rawp mai tak hi a nap a. Mahse Lal fanu ten awm ve mai bakah an khaw tlangval thenkhat an lo awm tel ve bawk si. Thinrim insawh tau nghut pahin lei a han per dawp a, engmah sawi zui thei tawh lo. Amah lo en rengtu Liandula mitah tak a rawn melh ve a. Tawng dan tur pawh hre lova ngawih tak rengah chuan enge thil awmzia hi Liandula chuan a rawn ti thum ta chur chur mai a. Kap hranga hmel atang chuan lemchang satlian ni tawh lo tih leh an remruat angin thil a kal tluang lo tih chu hrethiam nghal mai. Pasal tha tawn hriat ngah ve tawk tak a ni bawk a, Kap hranga te hmel a lo lan tawh lai a, hmel hriat loh tlangval pahnih minaran chung lam an ni ngei ang tih hriat zet ten la rawn tel leh zel te chuan an thiante pasal tha zik lian a hovah chem lui a khawsa te dinhmun tur pawh hriatthiam har a ti kher mai le. Liandula zawhna chu chhang dawn se, Kap Hranga chu inpuan vek a ngai dawn si a. A thiante bulah khawvar dawn muttui hun lai takin kan thawng dawn nia. Hahdam takin thangkhat mu phawt ang tia an lo mu ta mai mai te chu a inhaw kher mai a. A inchhirin ban pawh chen hial mahse sawtna la nei tawh bawk si lo. Ni e, a mawh bik lo ve. An ruahman lawk vek a nia. An zuk thawng thut ang a. Bungzung pasal tha te hian lo bei let hah vel lovin an lo inpe ang a, Lal fanu an chhan chhuah hnuah buaina siam zui lova intha then mai tur khan ni reng a. Chung zawng zawng pawh chu pasal tha hrang zara ruahmanna fing ver vek tak vek a ni a. A fapain an Lal fanu a beisei dan leh an in a hawi loh dan zawng zawng a hriatpui vek a. An chhungkaw chawpona avangin ver ther takin Bungzung lal duham tak chu Sangawi zawnpuiah sawmin Mualsang lal phehthlak an tum ta a. Mualsangin harsatna an tawk a nih phawt chuan Vancheng lal rawn inrawlh ngei dawn tih leh Pasaltha Liantawna te thian dun an hman rawn chhuak ngei dawn tih an hriat avangin heng zawng zawng hi an ruahman ta a ni a. Fing viau leh tifuh viau dawna inhriat laiin kawi tina dai pel ta si a ni ber mai. Vancheng upa min sat rum a ngaihdanah chuan. Khawkhat pasal tha leh a kawi te meuh vunchhia pawh pilh eih lova ram palai leng a tlawm ngawt thu awmin a hre lova. Tin, Mualsang pasal tha leh hmahruaitu sawmrual zet ralin an khawm lai a, an tlangval thawmna ber leh Mualsang buan chak kap hrang an man tel lo te. Khawkhat pasal tha tih ngam a nih lai leh a pa ngei pawh ralin an kaih laiah chu lam buaipui lova zual ko tura an khua rawn pan ve tlat mai te kha thil nih phung pangngai ni thei hian a hre ve tlat si lo. Khua ve reng ruang thisen far khat te pawh far lova khaw dang laka tlawm ngawt mai kha phiar rukna nih ngawt lo chu ni thei hian a hre lo bawk a. A ngaihtuahna chhawm lian tur tawkin Kap Hranga te thu rawn thlen lah sawi hmasak tur awm leh awm lova inkal thelh nuaih mai si nen. Suahsual rawngbâwl tur pawh hian fin ve khat hle zawng a ngai reng a ni. Liandula leh Kap Hranga thu inhmu lovin Rawlvin an rawn chhuah tan tihah Mualsang Lalpa silai hum chungin Val Upa Kawla chu a rawn pen chhuak ve ta zan zan a. An rawn hawi thap laiin tikhan ral ho kha che thei hlek lovin phuar ula, khawfing a chah tikah Mualsang kan pan ang. Lal fanu kha nuta bulah thlamuangin hahdam rawh se. Dawla, i lo ngaihvenpui deuh dawn nia tiin ro a rawn rel fel nghal zung zung a. Kap hrang rilru chu chapui kang vang lai ang maiin a invawrh kual a. Thlibeng zawnga mei alh hlawm a thlawk zuai zuai ang mai hian tunah a nih nih ni turin a puak keh dawn nge inthup hram hramin hun tha zawng leh dawn. Thinrim luat vanga meng sen rumin Englai pawh meng fiah kak mai hrang dawla chu harsatna thlen tu ber a ngai a. A pa silai chu a hmet puak mai dawn nge tiin a chalah thlan fimin a rawn bual nghal ṭawk ṭawk tawh mai ni. Liandula pawn Mualsang lal inhruai thlen an tum thu han hriat meuh chuan Rawlvin a rawn chhuah lo thei ta lo va. Chu zan reh ruih mai leh mei engin a chhun en tih loh thim muk maiah chuan inhrosa thawm leh incho thawm a rawn chhuak ta ṭhawt ṭhawt mai le. Liandula chuan, Kap hrang enge thil awmzia hi min hrilh rawh ka tih chu. Mahni thua pawh ding ngam lo leh mitlawi lo nih hi. Lal fanu ka beisei e i ti maw? I phu hlawl lo tih a lang reng alawm hei. I pa pawh kan kutah awm a ni tih theihnghilh suh tia rawn an khum ta mai chu. Kap hrang atan zep leh chuan tur awm ta hek lo. An pa fa hmalaknaah chuan kawng khat chiah zawh tur a nei ta. Chulai ruam khawk rum rum khawp a ring hian, Lo ngawi rawh. Kei hrang zar fapa pasal tha kap hrangah hian ka duh chu ka hlen thin. Ka thu hnial chu thihna a ni. Nang pawi lo tawng leh a nih chuan i nghawng hi ka tan tim dawn hlek lo tih hria ang che tiin Liandula chu hnai taka han melh run a. Pasal tha tawn hriat ngah leh hming lian zet pawh chu kap hranga rawl ring tak chuan a ti ngawi ve hmiah mai ni. Kap hranga bawk chuan Kawng dang a awm ta lo. Helaiah hian hriat loh tur thleng thleng a hria beng a tam ta mah mah a ni. Nang hi engkim chawk buai tui ni. I thi hmasa ber ang tiin Hrangdawla chu a chal khawih fuh lo chauh khawp hian a rawn kawk ta vu mai a. Mahse Hrangdawla mitmeng leh hmelah eng danglam mah a lang ve lo va. Kap Hranga hmel dur khuih mai chu han kiai khum sakin Suahsual rawngbâwl tumte tâna hnawksak ni hi ka duhthusam a ni fo reng asin. Nichin khan eng nge min zawh kha? E, ka hria e. Helaia kan rawn thlen ve na chhan chu maw, nangmah ngei hian min hruai thleng alawm. Kan rawn liam ve chhan pawh i lak aṭanga kan farnute chhan chhuak turin a ni. Helai hmuna rorel tur hian tuman kan hruaituah kan dah lo che. Val upa thu kha ngai la. Chu chu i tan a tha ang, zawi leh fiah tak si hian a han ti let ve a. Mi huaisen huhangah a zam ta nge? Kap hrangah chuan thuthlung lak tum ni awm tak hian Liandula chu a han melh a. A ni lah an phuar hman tlat bawk si. Tih ngaihna dang a hre lo va niang, a silai cheng kau pahin a rawn lek sang a, Hrangdawla awm zawnah a rawn tin ta teu teu mai le. I tawng tam manah i thi ngei ang tia tawng leh han tum chu a tuk hma silai dawtin a rawn hawlh sawk rualin a tawp chiang teh e. Valupa chuan, Mipa i nih chuan mipa chetin che ta che a rawn tih vin thawt rualin Hrang Dawla pawn kap hranga silai dawt chu vuanin van vawr zawngin a han lek chho va. Liandula lah chuan, A ngam chuan min rawn phelh ulh a, ka hmaah hian rawn ding ro, a rawn ti teng ve chhuai chhuai mai bawk a. Hrangdawla chuan kap hranga silai a chhuhsak chu saia pek pahin, Lawmpa, kan farnu te hmun hi mah lo hruai rawh khai, a han ti zui sap a. Saia chuan thathawhtu nih ngei a tum tih hriat takin a rawn pen hma a. Mahse Valupain Hrangdawla thusawi a rawn tui hnih takah chuan engmah sawi zui ta rih lo. Hrangdawla chuan, Ka pu min hrilh danin sa leh ral hian pasal tha ko chhuak a, harsatna leh manganna hian mi huaisen a ko chhuak ngai e. Chutiang pumpelh duh mi i nih chuan mi huaisen pasal tha an ti ngai lo vang che min ti a. Kei chuan ka pu hniak a zui hi ka thlang kum khua ang. Mipa leh arpa hlui sen chuan damrei kan tum lo ven ti ngai alawm tiin a fei hum lai chu vei lamin a keng a, ding lamin chem a rawn hum belh ve leh ta. Thu a sawi fel theih ni ta hek lo, midang pawhin hmun an lo kian a. Saia pawhin hmeichhe pahnih chu buk sir thim deuh lai a hruai ve bawk a. Kap hranga thinrimin a vawr tawp a thleng tawh bawk nen. An chhe tin reng nen mei engah chem hriam tle zawk zawk khawp a vaiin Hrangdawla chu a rawn bawh nghal a. Mahse hma mi hi min a mai a ni si lo. Kap hranga'n tha tawp tak meuh meuh senga rawn bawh pawhin sam te te hian a lo pumpelh leh mai thei zel a. Khawih let ve lem lovah chutia lo ti thin chu Kap hranga pawhin a zuam ta deuh nge? Rawl chhuah thawt pa a rawn bawh tlang rawp chuan engmah pawh sat fuh leh ta chuang lova. Mahse hmachhawn pa per fel tawk tia a ri awk khawp hian Hrangdawla fei rawn vai kham phei chuan a hnung zang a rawn fuh ta mai chu er deuh ngawng ngawngin a taksa leh rilru chuan a thinrimna a dawl zo lo tih hriat tak hian zuang chung hian a rawn bawh leh nghal a. Hrangdawla chuan lo tawlhsawn leh aiah a ke ding lam vawikhat rawn pen hmain a fei rawn chhun chhuak ve ta zawk mai thung a. Chutih laiah kap hrang a rawn zuang chu ṭe ṭhawtin a tum a rawn thleng zo ta lo. Hrangdawla vei lamin ngil leh khawng taka fe rawn chhun chhuak chuan kap hranga chem humna dar ding lam a ban invuahna ah tak mahin a thil ta chawih mai chu tlangval sam tha eng ang tan pawhna tuar thawm chhuah lo rual pawh a ni lo reng a ni. Hrangdawla'n a fei hnuh let pah hnuai lama chem a han vai phei nghal zawk mai chuan kap hranga nak pawh tai thler nghal hawk mai bawk a. Meng phawk tak chungah kap hrangah thing thin rawp rualin Hrangdawla chem rawn vai leh chuan a ring a rawn sat thlep ta nghal hnawk mai a, mu leh mal nei loin a ta zui ta awr awr mai. Chulaia awm te chu pawl hnian inthen phawk tawh a ni a, an tangin a lai luma inbei te tluk zetin an lo inhum ruh ve a ni a. Chu hun remchang melh ve reng tu lut a te thian dun tan pawh hun rangka chak hi a ni ngawt mai. An thianpa leh hotupa tlu lai pawh hmu mumal hman ve lovin Bungzung tlangval te chu hnung lam atang hian an phuarna hrian lo zai chah sak ve mek thung a. A hma bera ding an pasal tha leh tlangval pahnin la phelh hman lo tihah Hrangdawla chu a ding chang zawkah a tang hman ta mai si. Chutah leh Saia chu hnung lam atang hian a ring taka rawl chhuah chuan a rawn zuang chhuak ve thung a. Luta te thian dun pawhin Sai lam an rawn hawi ve nghal chiah mai bawk a. Saia rawn zuang dawk zawk chu a lo hnai zawk Luta chuan kun hniam chungah lo bum tumin a lo tawlh a. Saia chem chuan a lu chu rawn fuh hman lo mah se a dar bul atanga a nghawng ruh lam hawiin a rawn sat kau hawk hman ta tho va. Van cheng buan chak leh kut thlak nan sawi a nih zia chiang taka lo langin Luta chuan kau pawh chhawn lovin a thlarau a thlah zui nghal. A thianpa chuan tha tawp chhuin a rawn bawh ve nghal zat mai bawk a. Saia pawh rang taka lo inher sawnin hnung lamah a chem chu a han vai kual leh nghal zawk a. Chu chuan Luta thianpa tlan tlang ngal ruah fuh tih hriat takin thirin ruh chang taka vawtliak ri a rawn chhuak a. Na tuar thawm leh tlu thum thuai thawmin a rawn zui nghal zat mai. A ruk a ral a chet lo la te chungah chuan zahngaihna in hmun a chang ngang lo pawh a ni ang. Chu pa na tuar thawm chu chem hriamin tisa leh ruh a fuh ri chawk chawk thawm a rawn chhuah rualin a tawp ve nghal hmiah mai bawk a ni. Liandula ber chu min rawn phelh ta che u tiin a au kuk kuk mai a. Mahse amah leh naute pahnih phuarna phelh hman tum an awm tawh bik si lo. Thir leh thir inkhak ri leh chawk chawk thawm te, inhrosa thawm leh mahni hming chhal thawm te, na tuar chiau ta ngawih thawm te chu na tuarah chiau ta ngawih thawm ten chu lai ruam chu luah zo ta. Khatia kap hranga han tluk a, hrang dawl a thawk la hak hak pa han ding mar kha a lawm pa au rawl khan a insan mar tir leh nghal kha a ni a, chu chu a tan chuan a va han hlu tak em. A ke ler atanga chhip chhuak thlengah tha tawp chhuah inpeih nghal chunga rawn hawi chhuakin amah rawn buatu a hmuh rual rualah person nawlh chunga a chem a han vai thawt chuan a hnung lam sir atanga rawn buatu hmelma pa dul a tai thler nghal hawk mai a. Chu pa tlu zui thlawrh chu khawih zui mai lovin midang inpawmchilh mek te chu han thlir a. Mahni seh seh mual hranah an ti ni mai awm an lo intum dawt dawt te chu hmun tina hmu a. A lawmpa chet dan chu kik suk pah thlirin, In tih thinrim lo tawp turin cho chhuak a nih kha, a han ti sap a. A kut tuar pa chu a ding chhuak thei dawn tawh lo tih hriat takin Hrangdawla hlat zawng hian thei leh thei lovin a vak ṭawk ṭawk a. Thi thei ka ni lo. Ka la thi thei lo tih a phun mawlh mawlhin inbeihna mual tawlhsan tumin thei leh thei lohin a lo vak sawn ve a. Hrangdawla chuan mualsang tlangval pakhat ṭe ṭhat chungah a han kat deuh dawr leh Amah bawh zui mek tuin a chem a lek sang chiah chu va hmuhin a fei kawh pawt khawpah pasal tha lian dula te ṭhing ṭhi lai khum a han khawh chuan chu pa hnung zang aṭang a thinhnun a tlang zawk khawpin a va thil ta chawih mai a. Ek ṭhawt khawpa chu pa hlawm nawk chu mualsang tlangval rawn tho chhuak chuan duh tawkin a han tum zui leh chawrh chawrh a. Inralring sa leh hriam chuh chawp innuai tan ni bawk a, kar lovah mualsang lam an chung nung thei ta. Inbei thawm a reh deuh ta tih ah thi thei ka la ni lo tih a tawng thawm chuan Hrangdawla beng a rawn verh leh zawrh a. Liandula te pawhin an lo hre phak a niang chu lam chuan melh nghal thap hlawm mai. Hrangdawla chuan muang changa kut tuar hnu chu han pan hnaiin thei leh thei lova kut hmangah lo tawlh sawn mek bungzung tlangval chu a dam chhuak zo dawn lo tih pawh hrethiam nghal mai a. A dul kau huau mai atang a ril rawn chhuak te chu a lo hnuk duah tawh mai. Chu pa chuan Hrangdawla lo hnai leh chu meng aa deuh ruai chung hian, Thi hman ka la ni lo, ka la thi thei lo, kal bo rawh tiin ar hnawh taka hnawh bo tum ni awm tak khian a fei lo la ken ve chu a rang lem lo tak khian a rawn vai a. Hrangdawla pawn chutiang chu beisei loh em avangin a lo hnaihchilh deuh tawh bawk nen Bum tuma han ip leh mawng poh tawr khawpa tawlh chungin a lai pawng chung zung za beng chen velah hian fei hmawr zum leh hriam tak chuan a rawn thawi thi ve sar sar mai. Rum deuh hak chunga hrang dawlan a han pan hnai leh chu ka la thi thei lo, thi hman ka la ni hek lo tiin hrang dawla vah bosan tum hian thei leh thei lovin a inhai zui leh a. Chutiang khawpa thih hreh chu an pasal tha lian dula pawhin thlir zui thei lovin lei lama bihsan ta ngawt mai a. Hrangdawla pawhin hmelma pa thisen leh ril te a rap tih hre reng chung leh chutiang dinhmunah pawh hnuk thlah mai lova awm tirtu a rilrua eng emaw lian tak a awm tih hrethiam chungin a na tawrh tih tawp sak vat a, a thlarau chhuah zalen sak thuai a tha tih a hria a. A chem chu kun hniam deuh chung hian a han vai thawt a, chu pa lu chu a taksa aṭangin a lum hrang ve ta nawlh mai. Pasalṭha Liandula inhrosa thawm chu a hma chiah lut a ruang a nunna laksaktu sain a rawn theh thlak hnawk chuan a ti tawp chiang teh e. Liandula chu mak ti luat avanga meng bial kawk kawkin Saia chu ka ang huau chung hian a rawn chhoh melh a. Ani lah chuan ruang dang seng hawiin a hnungchhawn leh nghal hmiah mai bawk si. Ni e, chu pasal tha vanglai hmang mek tan pawh lut a ruang a dar veilam khingkhang ruh tan hmawkah Chhuk zawng deuh si a hnung zang ruh chhawk thei hial khawp a chem lut tlang deuh bawk si in a at kau huau mai chu. Mihring kut thlakna pawh ni thei dawn em ni tih mai palh awl tur hi ni reng a. Vancheng Lal fapa kut thlakna lutuk chuan a au bengchheng lai rawn ti tawp chawt mai ni. Pasal tha lungfing chin a ni bawk a. Vancheng Lal fapa chu a hnar kai tu ni lo tih pawh tun an intawn chin atang mai pawhin a hai hek lo va. Lal fapa aima pian thiam, mitmeng fel leh che dak zaih mai chu mina mai ni dawn lo tih tuma hrilh chawp pawh ngai tawh hek lo. Valupain, Eng duhin a i au i au tia Mualsang Lalpa silai hmawr a rawn hawlh pawhin a cho zawng leh inhrosa zawng engmah ka atangin a chhuak thei tawh lo. Hrangdawla chuan, Dam thla hlelah mai an khup a nia hnu kan sal a awm se ni mai alawm a rawn ti a. Makti deuh tak an rawn hawi thap laiin Mipa in thuin tiam thei a nih chuan hun tha in nei thei ang a rawn ti zui leh chhak chhak a. Lian duh lo pawhin arte thih ngawt ai chuan dam zawng a thla hlel hle pawh a ni ang, a ngiau nger zawng tawngkam khat mah chhak chhuak tawh lo va. Hrangdawla chuan, In zingah hian mual eng hmu phak a khawsa in awm em? tia zawhna chu a kut a tlu ta, a nun thlah hreh zet mai kha mualkel upa fa nih thu leh midang chutiang an awm loh thuin an rawn chhang a. Hrangdawla chuan a ruahmanna zawng zawng tunah sawi chhuak nghal lo mah se, Val upa pawn an tlangval hi a rin tawk em avangin thu dang lo neih pawh a tum bik hek lo. Kawl a rawn eng chiang ta tiah Bungzung pasal tha Liandula leh naute pahnih chu an thiante lu fun puar luah chungin an khaw lam an pan tir ta a. Val upa chuan, Inthutiamah nghet taka indin ka beisei dawn a nia. Bungzung kan rawn kai tikah inhmel ngai hi hmuh ngei ka beisei tiin an liam tur chu han au zui a. Anni pawh nun em chan awm lo mah se hlanga inzawn ngai ten awm ve nen. Hmeichhia an awm ve ta bawk si nen, muang lovin khawlam an pan zui ve leh ta. Khai leh thenkhatna chu helai hian duh tawk phawt ila, then hnihna kan rawn chhunzawm leh nghal vat dawn nia. Khawngaihin kan channel hi min lo subscribe sak ve ula, kan theih dan danin thawnthu thar pawh rawn dah zel kan tum dawn nia. Eng pawh ni sela Pathian hnaih hi a tha a ni.